NITIN ISUA NEN ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina kan ngai thak tur chu Hringnun thawnthu bung thar ti ani ente nun hlui le chanchin moi lo le chuan om lo tak tak nei chanchin tha soi tu reng reng nei ve lo po i lo ni mai the ma se mo chu chu idam chung le i thi nu thleng po a mi ten an hriat dan tur che ani remtilul su lal isua chanchin tha awang hian i Hringnun thawnthu bung thar i Ziaktu asin chutiang mi chu ania anti ai chuan chutiang mi chu ani thina ma se tuna chuan pathianin anuna lalna achanga anun adang lam vek to ti in mi te hian i chanchin hi soito zok ro se ra bitlew a olti kan pomtlang em veka in tuai thar le nan ero hundu viau le huphur om ngoi anga kan ngai bi tlat hi afu lo ani khovela itlan chen zet kha pathian tan chau han in se rang chin la chuan nun chatak inei nge yang ti katiam du che ani kashil non le du che idin hun niam lai le chiat lai ber kha idam chunga nangma an hriat reng na tur che ani rem ti su athu in min shil Krista a ini na zoka khan lo in ngat tlat la pathian chan puina in sang taka ila in vor the ani tuna khan Hrahsel viau angin ingai po ani mai the ma se lalpa nen chuan i thei reng ania lalpan malsom chero se amen. Today